A lo kal tawh chu ka hrehawm mi chan khalh dum ran ang hi ka hrehawm duh lutuk a ni duh khawp ang. Mi chhuh kha tum ka hriat kha kan lo in zan hnih khat a riak anga kal leh daih mai ang a ti chuan mi chu ni kal ni awlsam ta daih a maw khawi a haw ti lem ah khawi a mawni kal daih a kha ti khawp khan kan zui I chhuak a, min hruai lut kha ni ve bawk sia. Mahse mi bo san ta daih a kei chu ka tur bet ta tlat mai. A zirna kan huai tak tak chu a lung len kha la tuk a, a nu hmingi ber kha kan thiam nu kha in inah pawh rawn thlen kha i hria ang a, kha Peter nu thuamin a riat thua. Kan lung phun tum an lo kal khan kan nu lung kan phun kha maw inah ka rawn dah kha hmingi khan keimah kha ka veng thawng tlat mai a rilru kha hah tih kha ka hre reng mai sia nu hmingi avang khanin tlan bo ka tum sawtah ka tuang te te inah te ka va bir u a zawng awm a. Ka va awm a, chu pawh kan in phone zel thei se han nui hnik hnik zel a, kan in phone tawh chu hlimna kha a lo thleng a maw, amah pawh kei pawh nuihna kha an nui nasa lutuk a, thin a na tiang reng reng khanin mahse tawpah ka va fin leh a, lung a leng thei bawk sia, khatin khanin zuang puiah khan ka va khawsa ve nual tawh a. A, hmeichhe zuna uai kan ni lo a, lal zuna uai kan nia maw? Aiawhna kha chuanin lal number kha ni ve daih a, mipa zuna uai kan lo helai chu thuthlung ki hi chu maw? Lal zunah khan a nia, Lalpa thlarau anmahni kha hnawl ila Pathian hnawl tih ang kan ni thei a nihna takah chuan. Solomon-a na hla kan khawma sawi ang deuh chho kha khalai i lalina chung nun zuna rawn buaina chho vel an phuh chhuak chho vel ang deuh kha nun tak mai kha nangmah chuan a rawn bet ta tihna ni mai chu nia maw? Hmangaihna kha a nasa lutuk a, ka ngai ngawih ngawih hi ni ringawt. Chutih lai tak chuan Casey-a te khan, David-a te khan ka ngaihvang lai tak mai khan a bulah pawh khan awm ila kuah reng hi ka chak te ringawt. Casey-a te, David-a te chu ramhmul damdawi ti thin ho kha. Kan in hmelhriat tan tur te pawhin kan thla te min lak sak a maw Casey-a te ho khan kan thla te khan min lak sak a Chutiang chuan min ti deuh a, he siang na nih David a zawk kha aw, i ngaihdan em em kha chu ka ngaih ti tha lo a tia, engemaw tak kha a khan a ngai daih bawk a. Chu chuan sawi zauh ah kan kal dawn a, thil zirin tha te kan la ang a, min rawn ho rawh, min rawn ho la tichuanin Ni khatah cheng 300 i hlawh ang a, mimal sponsor a nia, heng kan thlalak vel te hi eng eng hi emaw eng emaw information department hian an hmuh thin a a ti. Hemi an thlalak chu maw chung ah chuanin chutiang chuan kan ti ang a, Bethel pah a ni bawk a min rawn ho rawh an ti ve ngiang sia. Kawkhen money te kan lo mamawh ve ni khat a 300 chu khang lai te chu a tha ve tho a. Chuan anmah khitah anmahni hnung zui chho in ni si chuan kan chho a, keifangah kan riak a David a teinah. Khami zan kha chuan a leng tho mahse la leng lutuk lo a ni kal zan kha chuan. Chuan keifang atangin chawhnuah kan phei a, Tawi Zo khua kan tia Tawi Zo hnai ber hnaih ber khua pakhat khi a awm a, chutah chuan kan awm laiin kan lungleng tak tak a inform thei tawh bawk si lo mang a na signal signal tha lo a signal awmna kha ka tlan reng a hrehawm dawn chu. Signal pawh kha a tawp leh a chang a awmna a hmangaih khan air. Aircel in ka hrilh awm hman. A niang, Aircel hun lai vel a niang. Signal kha chhe em em bawk sia chuan zo Troy zo khua a kan riah zan chuan awm ngai mai ka hrelo ni ber mai. Inchhungah ka lut a, ho a ho zo vek bawk a ka thian te ho zawng zawng kha animal khan ni ringawt mai a, zawng zawng chi khat ka bulah hi vak nuai nuai sela chu ang deuh chauh chu min hnem pha lo lutuk a ka lungleng kha. Ka tan chuanin engmah a hriat khan nei lo. A nungcha ang mai chauh khan nia, min hnem zo lo lutuk a. A kan biak ka aw ka kan hre zawk a, a bo leh daih a maw? Tiang reng reng khan sawn a ka tan nia. Chuanin pawnah step ah ka thu reng a. Chuanin ka lungleng lutuk kha ka muthilh theih pawh ka ring lo, khan zang kha chuan ka muhil thei dawn pawh ka hre lo va, mahse rangin zan rei tawhah khanin chumi hma chuan han sawi la eng lo khami zan kha chu zan zan khan motor Aizawl-ah ka kal vel ta daih ang khawp chu hreawm ka ti lutuk a, hetiang tur tih chu hria ila chuanin. Ni khat a 300 tih ang vel mai lo chu nuai khat pawh tawh dawn la man ka ti lo ka tia maw? Thawn tlan tawh daih kha ka duh a motor awm tawh bawk si lo a chuan sumo service kha tu ka mi tur kha ticket ka han hauh ta ka station a dahna tur khan thawh thau leh tumin chuan zan kha Ka mut theih pawh ka ring lo, mahse zan lai ber kha thian te ho an ni vek tawh a, ka tap chhak ah khan ka tawngtai ta a ni, ka tawngtai tui em em a, ka tawngtai kha a nung bawk a, a tawngtai kal tak kha ni ringawt mai a, ka tawngtai tui lutuk a chuan ka tawngtai zawh khan ka mu ve ta, ka muhil ve ta mai a. Ka muhil ve ta thuai tlat mai nih chu. Tawngtai kha chawp tiin Pathian in chhang nih chu awmzia chu. Chuan zingah khanin ka nan thak ve kha ka lungleng kha ve ta duh a, ka lungleng tam miah mang miah lo nih chu. Lungleng miah lo ai chuan leng deuh. Chutiang chauh chu ni a. Chaw ka lungleng miah deuh maw? Ka kha leng mang si lo leng ve deuh bawk a mahse ka tawi zawhah pawh ka chuang kai zo lo ang ka tih kha kal thei turah ka inngai kal ka intin puah ta rawn kal ta a ka rawn chhe fahran mai hi ka motor kha kan kal a tui hawk kalphung a thleng tam si a inchiah a chang chu a thi a an la kan nuih chhuah tawp a maite a maite khua a englo maite pasal tha kha kan kal a kalna tur khan min hruai tur khan maw min hruai ta. In damdawi zawng a ni deuh ber a ni maw? Damdawi te pawh a ni tho a, damdawi ber ai khan aw ka hre lo. Kei chu buk min hmah tir a, buk ah khan forest ho quarter a awm a maw? Chutah chuan eirawng ka bawl a, chuan ka awm a tlangah khan. Chin chu ka sawi pelh daih chu kan thlen chhoh hma deuh khan kan thlen chhoh dawn ṭep khua tlai tawh. Chuan zo kan chhuah chhoh dawn khan min rawn phone kha signal kha awm ve leh hlauh mai a. Ih maw ka lu ka leng lutuk a, chaw pawh ka ei thei lo kei ka lu ka leng tawh mang si lo kha. Ka leng lo hlauh ai chuan leng tho na chung khan kei khanin a chuti chu ka thu in lo ei rawh chaw chu ka ti a, a mut dawn ni vel awmah khan aw le i thu chuan chaw chu ka ei ta e rawn ti ve leh a ti khan hei a invat tawn a ni ka ngaih loh ka ngaih tawh mang loh khan a ni rawn ngai a maw. Kei khan ka ngai lo tak tak pawn chuang lo a, mara chu hrehawm khawp a ka awm loh lai khan amah hrehawm ve a, a nung lenna khan a sak khawp a, chuan kan haw tha. Min lo min lo hmu bawk rawh aw ka tia Aizawl ah sawmi thuam peng ah chuan sumo han chuang khan a kan han ding a kan motor lam pan khan an tlan chan chan a ha van lawm awm duh mian tam viau nan khawlai an lo pawm chuk chuk a ka chak pawm chuk chuk mai kha naupang nu te aw ngai leh ta hril ang kha ni pastor chhawnan an nu a ngaihzia sawi ang te khan han kuah vawng vawng kha i chak a ni maw lian tam si kha inti pachanga ka kuah ta lo hram a ni mai a mahse hawnna khanin kan hawng inah kan awm hnuah khanin Chumi lai pawh hi kan nih chiah pawh ka hre tha lo. Vawikhat chu zah thlak ber e. Hetia han pawm ka chak lutuk kha kan pawm dawn a duh lo vei a. Ka thin a rim ta, ka lungawi lo. Khumah ka va mu tau a. Ka mu tau a, ka inkhuh tlat mai a. A manga ang leh si ni lah khan mi rawn bawk phut. Lal Rozam ti pa kha mi rawn bawh mi rawn bawh kha ka lawm leh lutuk kha tinge ka awm ka ke hi tin ka ti bawk kha ka char ka chawm hi ka chawm ping hi a tawm chho daih emaw ka tiin a nat dan chu ka tia ka lawm lutuk si kha. Nui leh ka chawm kha zu rawh zu rawh kha tia zu ta chuan a zu ve a a reh ve leh mai a maw ka chawm na kha. Lawm avanga kai za tha leng chan awm chu a ni dawn chu a. Kan han a han zu dam ve leh ta mai a tichuan na mak tak a ni kha ang em em kha. Khawvelah hian ka lung ti leng kha a awm thei pawn ka hre tawh lo. A mak viau a ni. Khanin kan khuah te ka va haw sawp a, ka kal leh thuai a. Chuanin vawikhat chu kan khua ka awm laiin Thensawl-ah hun hman tur a nia lo chhuk rawh aw a tia, aw ka tia. Mara chu kei chu mi inah midang inah ka thleng dawn a ka tia. A dik lovang ka thlenna ei thlen loh chuan a a fel lovang a tia. A in danga thlen a ni ka duh ni ka tia. Chu chu ka duhna chhan a kha chu sawi vek lo ta ila. In khat a thlen khanin eng kan ni dawn chuang lo a hmun dangah rilruah inpawm theih tak tak dawn lo tih kha ka hriat avang khan thlen hran law law kha ka duh a, mahse a rem ti si lo a, ka ze thleng tha chu mi lo duat khawp mai a, mi lo hmuak rawh aw ka ti mi lo hmuak a tikhan ka sam te kha a dai a, sam dai te kha ka ngai ve bawk sia. Chuan min lo duat viau a ka lawm viau a, a kei lah kha a ka pang chang lutuk ti tau vel kha chhel thaw chho deuh ta deuh tlat hian a lang a, Ka lung thei tawh lo, lungawi kha awm tawh lo zan kan han riak. A tuk zan tang dun dang ah ka riak peih ta a, khatah khan ka riak peih tawh lo. Kan unau pa ka ranga inah kan riak a, an mi pindan ah an mu a, kei khi hetah sitting room khum ni si ah khan hetiang bang dan ah Min riah tir a, han khuah chak na khuah theih mang si lo. Vai dang kan nei ah khan han mut a, hrilh hai thlak, rilru na thlak bawk si. Tah khan ka ka lungawi thei ta lo va, Biakmuana te inah kha riak phei ta daih a, ni dangah chuan Biakmuana te ina piah lawk kha a nia maw? Chuanin. Chawi tur te ka va hawng ve thin tak nang a, chawi kham hian ngawi rengin ka kam ka thuak a kal daih a, ka kal tur ka hriat tham tur hi chuan Pasanah hi chu aw ti vang vang thin a, hun hmana kal ni si khan. Hun hmanna maichangah pawh khan ka awm tha duh lo a maw? Ka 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 leng bo daih a chhan chu ka thinlung kha nuar tlat a nau ang khan ka nuar a nih chu ka pangchang lutuk kha. Tikhanin kan boruak kha tlem tlemin a tha lo a, inkawm hleih theih bawk si lo a, chu kan sawi ang khan Sangpui te khan a kat tlat a, a veng tlat a ti ti pui theih loh khan min duhsak deuh ang si mahse kan in nei ang tih khan hlau riau khan ka hre mai. Parama te Pamia te ho mi kha an thik deuh in Ani ani hmel riau mai. In thik deuh in insik deuh ni kha ka ka rilru khan ka lawm mang lo hi kha chu mak zia mahse ramhnuaiah chhunah khan ka kal bo daih a ka va tawngtai a ka hawng kha khami maicham khinna number kha min pe a ka khin tak ngheng mai a tlaiah khan a mak lutuk chuan khami hnuah khanin zanah ka kal bo leh nilo tlaiah ka kal bo a chuan zanah chuanin a Zonuni te ho Zaipui te ho khan keimahni kan duat dawn che lawm kan inkarah an ngaihtuah a. Nang nang nih la chu amah in ni hlei lem kha che. Nang nih saw amah in ni hlei lem khawp te kei khan khan kan kal phei kha zai khawm na kan in haw tak tak mai ka in huat nasa chu ka hmangaih nu kha ka ti mual pho tlat ang chu maw ka hmangaih nu ka ti mual pho na kha. Isua ti rual pho angin ka inhria, ka inhriat dan chuan Isua kha ka ti rilrumna kha ning ka hria kha dah a ni. Aiawhna chuan Isua kha ni tak sia maw? Chutiang vel chuanin a rilrumna kha ka rawn ngaihtuah khan keimah leh keimah chu ka inchhawr lutuk kha ka tah chhuak lutuk a. Thu kha ka hre hla te ka thang a, hla pahnih thu kha chawina hla nge ni misual ka nih Lalpa ni ngai lam rawh tih leh ka thinlung sual bawlhhlawh hnu kha tih hemi pahnih hi ka thang a, i zai lai khan tap tak tak mai a, tap lo khan awm mang lo kha lai khan Pi Chaw khanin ka pa te ka nu leh pa te ka unau te thih pawn ka tap ngai lo. Zan pazama ṭah meuh kha chu ṭah loh thei a ni lo reng reng a tia min lo ṭah pui tu kha lo ve thu a ni. Khami zana ka ṭah dan kha chu a ril bawk a maw? Pathian ruat zel a ni chu a tawrh a. Nia, ṭah hem a ti khawp a, hmangaih zun leng ngaia ka rumna kha a chuan kan boruak kha tlem tlemin a inchher thaw chho ta sia. Tih laiah khan ngaihchhat lohna deuh kha ka nei ve si. Mi kha an pui khual en deuh tawh te khan ka hria maw? Eng dan kha tih lah kha hun hmanna mai changah pawh ka kal duh tawh vat lo va. Mara chu a ni ber kha awm sia vang hmuh ka chak bawk sia. Ka va kal leh nge nge a chang chuan mahse bul bet lo deuhin chuan kan kal thin kha nia. Han zing thawk vawikhat chu zing thawh nge ni nge toel veranda zar lai a zar kha ka hmai ka khih ka vai thu dawn kha a ring ka hriat khanin Ka ṭah kha chhuak ta tlat a rim ringawt pawh kha min vel a rim a ma rim ngei mai kha a ni bawk si a toilet ah khan a ma rim kha kai bawk si a maw a rim hnim ringawt mai pawh khan lung hi a chhe run ṭah chhuak a ti khawp khan kaw chhung hi a fan hneh lutuk a. Kan han inchhel chho chho ka ngaihtuahna khan ngai chunga lunglen ka bang mai tur hi han tih ngai chunga lunglen ban kha ngaih ngam awm loh hi ka ti em. A ngaih ngam awm lo tak tak a nia. A ngaihtuah ringawt pawh khanin a ngaih ngam awm lo hi ni ringawt mai. Ngai chunga lunglen ka bang mai tur hi han tih kha a ti em em ngaih kha a nei lo nge nei lo tan a nei lo anga mahse a chi dang ang ka ring a. A chi dang dang hi awm a maw engah pawh hian lunglenna hian. Chuan In ti ṭhel thaw chho zel ta a. Chho zel ta a. In ṭha ṭhen deuh chho zel ta tihna a ni maw? Ta a, aw. Kei kha kan veng lamah mawle tiama te ho khan chhip phirah neia te neih thanga te maw? Chawimawina turah khan ram huapin chawimawina a awm dawn a, lo chho rawn ti sia, phel zawl lawk khan ni sia, tiama te ho khan min ko a, chumi pah taka chho pek mawle. Aizawl lamah khan zui phei lel chu a fel ni mai tur kha ka zui phei dawn a min chu ka ti rilru ka thinlung chu khalamah hlir khan a awm tho sia ka taksa kha lawngin hetah sihtirah ka chho a lung hi a leng lutuk a vawikhat phei chu zaikhawm lak loh lai ka awm thei ngang lo a ramhnuaiah ka va kal a ka va tawng phei ka va tap ka va tap vel a ka ti khawp khawp ka ngai a mak tak tak a. Chuan In inthen chho ta a. Ni ta ber a. Aw, chanchin pawh in hre zui lutuk ta lo. Hre zui deuh tho e. E. Mahse lang in tikhanin ka lungleng lutuk vak vai kha. Aw. Ral ruangah te ka chhung ten tam kha te ka kal a. Aw. Ka hlui tlangah te ka han chho tur kha. Tlai lung ni tlak hma deuh si khawhlui tlang khawhlui ka thleng tep tawh tih khan unau pahnih chuak khan ka rawn phone a ni. Pasal a nei leh daih tawh lo awm a kawng a ni. A na hi ka tuk. A nat dawn chu lai tak mai chu. Ka ring tel tho na chung khan a nei leh daih tawh lo awm han tih kher kher a. A thin hi rim ve a maw? Nia, lainawt ve tho a. Mahse, eh, tiang khanin kei lah kha ka sawi ve deuh kha ka nia. Khatia thusawi a han tih veng vak tum deuh kha ka nia. Mahse, ka han chhak a, tlang kal thleng ka thlen in turah ka innghat. Thingpui pawh kha ka in phawt ta hre lo. Chuan tlangah hmu chu hma ka hlun san rih lai a, ka han tawngtai thin a, ka bing bilet thin a maw, sa te ka intho reng thin a, ka rih vang lai chuan tlang ralthawng tlang khawlai ka mualah khan ka intho thul a, ka bing bilet thul a, min hmu lo tur hi min hmu ang tih ka hlau thei a, chu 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 ka pakhat kal hret bawk ang a. Heng ral vawng khaw hi ah khian Pu Rohmingthanga a awm a, chu chu Pu Rohmingthanga kha vawi khat chu kan peng lawk ang helai hi. Pu Rohmingthanga kha ral vawnga ka kal dawn khanin tuna te sumo niin ka hria a laiah khan lo thu mu vum e. Kan lut tur kha khawngaih kal dawn a ti a, ral zawngah ka kal dawn ka ti a, eng ei tih dawn a ti a, eng ti dawn lo ve, chhungte ka ngah a, ka chhungte an tam a, an tlawh kual ten ka ti a ka ti a, khawi khua ngei ni a ti leh zel a, Bualpui Via ka awm a tunah chuan tun hma chuan Pangzawl khua kha nia ka ti a, a nih leh Pangzawl khua i nih chuanin Zozam a khai hria em ka ti a, hmai chhanah khan kan inzawt kha nia, hria e keimah hi ka nia lawm ka ti a, chuanin Pu Rohmingthanga khan hmanah khan i lo kal a, i rui lutuk a, i ke ke a kan awm lai ania, I ke ke hruaitu kha kan ni a, ka ka ban lehlam lehlamah hian i chela bangah min nem bet a, ka hmai bulah hian i tawngtai a, i tawng per nasa si hmai sarah khan i tawng per nasa si a, aw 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 ka tawngtai ve leh ngei ang kha ti rilru a, i tawngtai zo a ka tih tur ka tlak i ti kal leh daih si a chuan. Ral vawngah chuan chu Hmai chu kan bual ta vak mai ni maw? Ralruang a parah chuan kan chho ta, Pu Rohmingthanga inah chuan chu tlangah kha tawngtai ta a nih chu maw? Ka tlai a ka thleng kha, tlai ka thleng kha ka tawngtai a, zanah chuan inkawm khawm ka rawt ta tho a ni. Lungleng hrehawm ti lutuk chung si khan mahse Pu Rohmingthanga inah chuan chu nichina ka sawi kha maw? Inkawm khawm I tawngtai hrep a chu. Aw. Hmai bulai tawngtai titu Pu Rohmingthanga mi te inah kha kan inkawm khawm ta. Zanah chuan thu te kha ka sawi tha leh ta phian thei a, a mak zia talent ka neih vanglai deuh kha nia maw? Sawi tha leh viau mai a, tikhan Pu Rohmingthanga inah kan inkawm khawm kha Ralvawng hnuaiah zawk ka chhuk leh a. Ka khawhar lungleng vak vai kha ka thinlungah hian a awm reng mai se. Mi hnawh tlat ang hian a awm a ni chu, chhuak thei si lo hian reh thei tawh dawn lo maw ka ti ka zan mut chhang harh lai khan a lo awm zel sia maw? A kiang thei mang si lo mahse kan veng ka haw leh hnuah khi Liphul tlang kan huan mawng tlang kha ka tawngtai tluk tluk mai a, tawngtai nasa khawp mai a ka lungleng lutuk kha. Ka thinlung a awm danah chuan nge ni ka Pathian ka Pathian eng em kalsan tih ang deuh khan ka Pathian kha ni tlat a kha tih lai khan aiawmna khan maw ani khan mi kalsan a a hmangaihna kha ka tan hi a awm tawh lo ka ka khua har lutuk kha tin chu lovah mi kalsan A nih kha chuan khua har lutuk kha lung a leng ka tawngtai kha au vek vek khi ti phul tlang hian chuan.